Melthum Presbyterian Kohhran nunna kawng thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek u le. Kohhran Media Cell te hmalakna in Kohhrana rawngbawltu tangkai leh pawimawh tak tak te biang biakna hun kan hmang thin a, tun hunah pawh hian Upa Lallian Ngura Kohhran Committee Senior kawmna hun kan hmang leh thei hi kan lawm hle mai a, Pu Ngura chibai kan buk che a. Tichuanin i zawhna te kan inzawt chho nghal pawp pawp mai anga, a hmasa in maw Pu Ngur, i nu leh i pa hming leh unau engzat nge in nih tih te min hrilh thei angem? Awle, a hmasa in kei hi chanchin ropui tak leh ngaihnawm tak nei pawh ni lo hi tiang anga inkawmna hun tha tak mai min han neihpui hi ka lawm hle mai a lawmthu kan sawi hmasa e. Ka pa hi Buhban Lal Lalzika fapa Buhban Lal tupa ka nia Lalrinawma leh Sabeli te fa ka ni a, an fa sawm te zinga upa ber ka ni a, kan unau hi sawm kan ni. A ni le, khawi khuaah nge i pianna i seilen tih te kha min han hrilh leh la? Kan ka pianna khua hi Khimi Saitual District a ni tawh tun chuan Buhban khua Saitual bulah khian a ni a, Chu chu ka pu Lalzika khua a ni a, chutah chuan ka piang a ni. Umm. Chuanin Melthumah hianin engtik atang nge in lo inben belh a, fa engzat nge i neih tih te kha min hrilh leh bawk la tiraw? Awle, Melthumah hian i Mizoram buai avangin ram buaiah khan hmun khaw hrang hrangah te i grouping avang tein leh ram buai ṭam avangin Kan pem darh a, Buhban khua kha. Tichuan, Melthumah hian Sangkhazakua 85 ah in leh lo neiin ka inbeng bel tan a ni. Tichuan, nupui fanau te neiin fa pathum hi ka nu leh pa te hi fa neih lamah hian kan tluk lo khawp mai a, nu leh u kan unau hi sawm kan nia. Fa pathum mipa pahnih leh hmeichhia pakhat an nei a ni. A lawmawm e. I eizawnna lam ah kan luh hmain zirna hi zirna lamah hianin i thlen chin min hrilh leh thei ngem? Umm. Awle zirna hi kan pianna khua kan seilenna khua tila kan tlangval hman lo a buhbanah khan naupang Kan la ni a, primary sikul chiah awmna khua, thingtlang khua a nia. Tah chuan primary sikul pawl thum thleng, pawl thum kha lawr an tia exam, lawr exam an zo ve a, lawr chu pawh chu mahni khuaah exam thei lovin Sihfa ah middle school awmnaah ke a ni leng a kal tawk anga hlaah khan Pawl thum kan exam a, pawl thum kan zo ve a, tichuan chumi hnuah chuan sawi ang khan ram buai avangin zirna chhunzawm mumal lovin kan khuah Buhban khuah khanin middle school private pawl thum kan kan pass ve chiah khan Kan khuaah private middle school kan din ve a, tah chuan first best kan ni ve mai ang chu, luat hmasa kan han ni a, Pawli zoa ram buaiin min chhunzawm tir thei ta lo va, chuvang chuan thiamna han sawi tur nei lovin eizawnna khawp pawh lehkha thiamna ka la nei lo a ni chuan. A ni leh eizawnna lamah hianin han inzawt chho dawn ta ila, hna i lo thawh tawh a tir atanga i pension thlengin tawi fel takin min hrilh thei ang em? Awle. I eizawnna lam hi eizawnna lam hian ah hian thui deuh sawi a ngai Maithei ah ka lo sawi thui deuh a nih pawhin min lo hrethiam ula. Eizawnna kawng hi ka zawh tam ang reng khawp mai a. Nge ni thlawhhma buh hmun neih maw kut hnathawh a ni tawp ang chu kut hnathawh te chumi ah chuan buh hmun kan siam a. Meihawl te kan rawh a, experience hi ka nei nual a ni hnathawhnaah hian. Lung quarry ah cubic lung te an la tauh tauh tawh a, thing te ka zai a, tiang chuan eizawnna kawng hi ka zawh kim thawkhat deuh hial mai a awm mai aw te ka inti a, chutiang ang chu a ni a. Chumi ah chumi chuan nichina kan han sawi hmasak thiamna lama kha chutiang ang te ka thawh tawh hnuah chuan zirtirtu ah te ka tang a ven a. Kan Synod Mission Board hnuaiah hian missionary in kan lut ve ta a. Chu chu chumi hma chuan ti leh ang engloah Central Police ah Mizoram buai avanga khatiang anga eizawnna chi hrang hrang Kut hnathawk ka eizawn ringawt mai kha chu naupan lai atanga ka tum a nih lem lo avangin kawng dapin Aizawlah kan chhuk thla a, Aizawlah hian Central Police Force ah khan ka intlar ve a, min la ve a, tichuan Police ah rei vak lo chhung kum ruk ang chauh ka service a, chumi ah chuan chutah chuan Hindi ziak leh chhiar te, ah nitina Hindi hmang na nana chu tawng te kan lo thiam a, class tha tak kan nei thin a, tah chuan Hindi kha kan zir a ziak te kan han thiam ve a, thahnem ngaihna chang chu ka hre lem lo a chung lai chuan tiang chuanin ziak leh chhiar thiamin sipai a ka awm chhung chuan Hindi ka zir ve hman a, chumi hnuah chuan ka ka chawlhsan hnuah Aizawlah hian Hindi School-ah lutin ka zir chhunzawm ve ta a, Matric Parichay an tia Hindi-in chu chu ka pass ve a, chu chu ka thiamna eizawnna ka neih ve bul tanna chu ni leh ta thung a ni. A tirah khan thiamna engmah eizawnna khawp ka nei lo ka tih hnuah khan puitlin hnuah ka inzir chhuak ka inzir ve chauh a matric ka thleng ve a nih chu. An ropui hle mai. Chuanin missionary chu i i pension thlenga i thawh chu a lo ni ta a tiraw? A nih leh a ropui hle mai a, hei pension thleng raka chanchin tha theh darh a hun i hmang hi kan chhuang em em che a. A nih leh i missionary i I channaah khanin eng ang missionary hna nge i zuk thawh tih leh engtik kumah te nge i luh tih te kha min han hrilh leh bawk la tiraw? Awle. Kan Synod Mission Board ta lut tur hian he lamah testimony te ka la sawi na turah hian ka la sawi lang tel turah ka ngai a. Missionary ah hian harhna Pathian khawih harhna ka chan ka dawn vawi thumna ang a nia. Mission rawngbawlna lama ka chhuah dawnah hian ka chhuah hma hian missionary lam hna ka luh bul kan tan lawk ang a. Hetah Kulikawn Pastor bial lama kan awm lai a ni a, Aizawl chhim Presbytery in Christmas campaign Cachar area Mohanpur ah neih a rel a, chutah chuan Presbytery huam chhunga kohhran tin aiawh mi pakhat tirh turin an rel a, tah chuan kan kohhran hian min tir ve a, chutah chuan kan tual upa a hming te pawh han sawi la, Pu Thianga hian kan inkhawm banin an han puang a, nang i kal thei mai lo maw min tia kan biak inhlui tualah khan Tah chuan kan inngaihtuah tawng te lo i lo thiam a an ti a. Tah khan e kal thei mai e ka ti a, ka fanu Lalawmzuali hi a pianghlim hlawt a ni a, November a piang a nia, December Christmas campaign nei tura kal tur kha ka ni ta a, tiang chuan ka chhungten rem an tih theih chuan Kan nuina phal chuan ka kal thei mai ang ka ti nge nge ni zawk a. Tiang chuan chhungkua kan han rawn a, e min ngaihtuah reng reng suh an ti a, tah chuan kan kal a ni. Chu chu mission lam rawngbawlna ah ka ke ka pen chhuah ve tan tir a nia. Chumi hnuah chuan mission board ah khan Hindi teacher, evangelist teacher tur a la dawn a, in dil ve la thang a, tia kan upa ten min kawh hmuh a ni, min sih hmuh a ni. Tichuan Upa Rothanga te khan office lamah te min va lenpui zak zak a, thahnem min ngaihpui khawpah kal ngei se min duhpui bawk a, tah chuan kan dil ve ta a. Hei hemiah hian Pathian remruatna mak tak mai a awm a, interview tur niah hian kan ka nupui Vanlalsawmi te unau zinga naupang ber Lalrinawmi pasal nei a fa pakhatna tur hring lek lek thi chhawngin a na a Civil Hospital ah tichuan interview Synod Mission Board hnuaia Evangelist Hindi teacher tura kan interview ni ah khan kan nu Vanlalsawmi te unau zinga naupang ber Lalrinawmi Hualngo pasal nei a fa pakhatna tur hring tep tawh kha dam lova. I interview min koh hma in a zual thu kan hria a, Civil Hospital lamah kan tlan phei ta a. Tichuan tlaiah Darli leh minute 50 ah a hnuk a chat a. A ruang hualngo lamah kan la phei a, kan a lu kan men a. Zingah a u amah chhangtu Vanhlira hi sipai a la tan lai nia Shillong ah a awm a. Tuman kan lo hrilh lo a ni. Khami kan han hre chhuak kha. I a nu hian e mama pa hian i a thiam ber ang WT va thawn rawh se tia Sainik office ah kal turin Hualngo atang ka tan phei ta vang vang a. Sainik office ah ka va kal a, ka va thawn fel a WT tih thu ka va hrilh a, tichuan ka haw phei a, tia ka kal rau rau chuan khawnge interview na lamah kan dak ve leh zawk teh ang ka tia Synod office ah ka han lut chho a. Rei lo te ka ding, thut pawh ka thu hman lo, ka hming an rawn lam a, interview in ka lut ta a ni. Min eh eng teh vak mah kha min lo zawt lem hlei lo a nghe nghe na. Tichuan eh thihna lamah in lamah ka haw nghal leh vang vang a, tah chuan eh Synod Mission Board hnuaia eh Hindi teacher turin Chawngte thawk turin min la ve ta a, sangkhat chu chu a kum sangkhat zakua 89 a ni. Chuan zir evangelist teacher teacher hian missionary ka thawh chhung hian teacher lam char char ah ka awm ang tluk a ni. Ka hun tawp lam mah evangelist pangngai chuan kum khat chu ka awm. A ni leh i awmna hmun kha. Tichuan missionary a kan han thawh ve naah hian kan hun lai hian Kan mission board hi a zan kal ve thui ang reng a, insawn kual deuh zung zung hun lai deuh kha nia. Mahse a vannei pawlah ka inti mai a, vanneih na nge ni pawh ka hre chiah chuang lo a, kei chuan vannei ka inti a. Awmna hmun ngaiah hian rei lo te te chauh awm lovin kum ruk kum sarih te ka awm deuh ber a, i chutiang chuan Chawngte-ah ka first post a nia Chawngte, chutah chuan kum sangkhat zakua sawmkua panga ah khan tui chhim lam chhiat vak a awm a, chumi ah chuan kan compound zawng zawng sikul building te tui lian in min lak sak a, kan quarter te tuina chim a, Chawngte-a kan rawngbawlna kha dissolve a ngai ta. Min sawn darh ta a, Vasei tlangah ka insawn ta. Chuan Vasei tlang atangin training pawimawh ah te min ko chhuak a, kum hnih Vasei tlangah ka awm a. A hnuah Tuichawngah min ka ka awm leh sawmi Tlabung kawngah sawn Tlabung bul Tuichawngah sawn chuta tang chuan Bungtlang South ah ka lut leh a. Chung ho chu Home Mission South lama Ka thawh chhunga ka awm kualna a ni a, Bungtlang South atangin 2005 ah khan Karbi Anglong-ah Sariazan-ah kan insawn thla ve leh ta. Karbi Anglong lamah an zuk awm ve leh vang vang a, Chawngte te, Vasitlang te, Tuichawng te, Bungtlang South te, Sarihazan te Ka ka rawngbâwl chhunga ka awm ve tawhna khua te chu nih chu. A nih leh maw, missionary a i chan chhungah khanin i nunah hei hun pawimawh tak tak emaw i i hriat reng tawh tur tia i sawi tur ang chi te i nei em? Umm a a tam ang reng khawp mai a, mahse. A pawimawh zual awm deuh deuh rilru a cham reng ang chi chauh kha sawi ta ila. Hei chet chhiatna lam ang te hriat reng tlak Pathian pawlna leh awmpuina han dawn hun ang chi te pawh hi a awm nual ta a. Tum khat chu Vasei tlangah ka awm lai hian Winter Crusade kan Gospel team in Vasei tlangah an rawn programme an rawn siam a, kan siam a. Tah chuan ka kawm ka quarter ah khan kan innghat a, kan eirawng kan te kan bawl a, kan in rel bawl a. Compound kha mau hmun mai kha kan in bul mai kha mau hmun a nia. Khangah khan thosi an tam em em mai a ni, thosi leh vaihmite hi. Bethel te kha kan duh si a, a hmun kha kan hlan thianghlim a ni. I thosi karah khan mau hmuna han thut chuan ri nghal mum mum mai kha a nia. Chutah i kan tawngtaina tur area kha kan han Pathian hnenah kan han lan a, min tina thei rannung tur nei lakah te leh thosi lakah te pawh ven kan ngai e kan ti a. Tah chuanin i raw rawnal hmun thosi tamna lai takah khan ka kal a ni. I a mak ka ti khawp mai a ngei pawn an ri mum an vi mum mum mai tho singal sang hi mahse pakhat maiin khatia hmuna ka tawngtai lai khan thosi khan min seh lo a mak ka ti tawp a maw i khatia ang hun khatia anga Pathian awmpuina leh venhimna kha a a hmun kha A thianghlimin i eng nge ni a him tawp ka ti mai a, thosi tak ngial pawh khanin an thawm chu ka hria, mahse pakhat maiin i ka taksa lang laiah pawh khan thosi sehna hnu a hnuah pawh khan sehna hnu hma hmuh tur kha awm lovin Pathian venhimna ka dawng a, a mak ka tia chu chuan ka rinna Pathian rinawmzia hi min hmuh fiah tir ka tia, chungte chu ka rilruah hian a awm reng a, a cham reng a, tin ramhuai Ramhuai man tih buai hi Chawngte ah sawn nula pakhat a sei lutuk ang em aw. A pawi lo reng reng sawi bawrh bawrh rawh. An kan Baptist unau rawngbawlpui te ho te pawn an lo tawngtai sak a, tin Buddhist puithiam lam te pawh hnawtchhuak turin an lo ko a, an lo pun a, an beidawng a. Kan home visit nei khan an chanchin kan han hria a, e khai i intlawh ve teh ngu kan tia zirtirtu ho kan han kal kha nula Meitei nula nia a sam a sam hi hetiang anga heti laia tham tawk vel ang chiah hian ramhuai khan an tih hnawk sak tlat mai a ni. Chu chu An phelh thei lo a tih ngaina an hre lo an tan hmawk a, a hnawk lam a hnawk lo chin chiah khan an tan a, hnawk lam zawng kha an la thlah an la sawn a, chungte chu an rawn la chhuak a khan en a, a zai khat pawh kha tia han pawt ila tawlh lo reng reng. Lenpuia an sawm a tichuan len leng tura in an cheina an che ramhuai khan Lenpuia an hruai chhuah tum avang khan an che a, pahnihin an ni a tia, chutiang anga khawih sak chu a ni ta a. Chu chu e kan tia kan tawngtai a, an chanchin kha chip chiar a, thui deuh sawi tur chu a awm a, mahse khatianga kan tih hma khan zanah a hlauh avangin in kha chhung lamah nasa takin an kal a. Nghet takin an kal a, chuti chuti chung pawh chuan an duh hun hunah khan ramhuai khan rawn lang thin an inchhung khan. Chutiang chutiang chuan keini khan kan han tawngtai ve a, kan tawngtai hnuah khan khang ang kha an tawk ta lo a ni, a reh an reh ta a ni ramhuai ho kha. Tichuan amah kha a kawm theih ta a kan han kawm a, an an ramhuai chanchin an tihdan chanchin kan han zawt a, pahnih an nia, an ina lengah min sawm a, Tia an in khawi nge an tia Tuichawng luipui kamah khan kawrthin leng kung lian pui mai hi a awm a, kung lian a awm deuh hlek hi khu khu an an kawk a tah khuan lengah min sawm a an tia. Chu chu an tawngtai a tichuan a lo harh chhuak a ramhuaiin an tihbuai na te a reh a, Pathian chakna in Kan tawngtaina Pathian a chhang a chhan chhuahin a awm ta a, kan Kohhranah baptisma a rawn chang a, Kristian a rawn inpe a, chutiang chu kan han tawng a, chungte chuan i chungte chuan rilru a luah reng a, tin Bru nu Teirei Forest ah khuan. Ramhuai tihbuai bawk kan kan sawi leh thuak thuak ang a. Eng tha hrim reng reng suh. Chu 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 missionary training in kan awm lai a ni a. Khawthlang Presbytery ah khuan practical work in kan hotuten min kal tir a. Teirei forest ah kan rawn haw chhoh lam mah kan han chawl kha min lo hrilh vat a ni. Helai khian kan kohhran nu ramhuaina hun rei taka tihbuai tawh awm a, han tawngtai ve teuh a an ti a, min hruai a, an han kal ta a. An chhuat lai khan a thu a, chu chuanin chungte pawh chuanin ramhuai khan an ina leng atan an lenpui an sawm a, a zui duh lo a. Tiang chuanin awlsam awm te atang khan an tan a ni ramhuai khan an thuhnuai a dah khan tum a, an a duh loh avang khan tikhan pawn chhuak pawn chhuah pawn chhuak lo turin pawn chhuah duh lohna an neih tir a ni awm e. Inah khan a tawm tawp a, chumi hnuah lenah lenpui an sawm leh a, a la duh lo leh a, nupui fana a pasal fanaute ei rawngbâwl duh loin rawngbâwl nachang hre loin an siam leh a, inkhâwm duh lo kha ni nghal chawp tawp a, inah awm tawp tawh maw? Inkhâwm ṭhin kha inkhâwm ngai ta lo va, tiang khan a nia, chutiang anga awm chu kan ṭhian ho khan kan ṭhut hual a, kan ṭawngṭai ta a, kan ṭawngṭai hma khan Min rawn melh kawk mai a, ka mit meng kha ka lo hmu chiang khawp mai a, ih a ramhuai tih buai a ni tih hria a lut a, han tawngtai tur kha kan ni bawk a, hmel kha amah kha ka melh chiang a, a mit kha sen rum mai a ni. Tiang chuan kan han tawngtai a, thahnem ngai takin ih evangelist missionary rual kha kan ni bawk a, kan huaisen khawp mai ka tia. Mimal in hmachhawn tai la khatiang khan ka huaisen ang em aw ka inti hial a thian za ho hi chuan a hu ho hi chuan huaisen te pawh hi awl ve deuh a awm bawk a na. Mahse kan tawngtaina ka Pathian a chhang a, chawp leh chilhin a mit meng hmuh a mihring pangngai meng zui nghal a. A hma thingpui pawh in lo tui pawh tuisik pawh in lo a awm kha tuithawl I tui in tur awmna kha kan han la a, tui in ang aw kan han ti a, in hmasa ber rawh le ka va ti a ni. Chuan a lo la a, a in ta. Tichuan a chanchin, an inkawm dan, an rawn kawm dan zawng zawng min hrilh chho ta a, fel takin a kawm thei ta a. Chungte chuan chungte chu ropui ka ti a, keimahni theihna a ni lova, Pathian ropuina inpuan chhuahna hmanrua Pathian min hman ve na nia vangin kan sawi lang ve a nih chu. Tichuan, chu nu chuan an ina lengah an a sawmna ah chuan an inkhawi nge, khawiah nge lenpuia an sawmna che chu kan ti a, Teirei lui ral lehlam, Teirei lui kan ngai a ni, kaltlang ngai, ral lehlamah khan kham zau pui mai hi a awm a, saw saw ti. Chu chuan E, zui ngat la chuan, an thu awiin zui ngat la chuan luipuiah khuan i tla dawn tihna a nia, thih hruai hlum che an tum, thah che an tum tihna a nih ber chu kan han ti a, chutiang ang chu ramhuai cher tan ramhuai a lam han hmasawn ve na kan neih ve ang, kan experience ang kan sawi ve belh chhah deuh duah a nih chu. A ngaihnawm a, a ropui bawk a. I a nih leh missionary chungchangah hian maw hei thalai te emaw thangthar zawk te hnenah i eng nge niang chona emaw chah duh emaw thurawn emaw kha i duh duh ang kha i min han hrilh leh la. Umm awle i nia ka sawi chak zawng tak a nia tul ka tih a ni bawk a marawh chu missionary tura challenge han neih hi ka harsat khawp mai a i Ka sawi zen zen ngam lo a ni berin ka inhria a, mahse a tul si a, sawi duh thalai te kan ei tunah pawh hian Kohhran hian missionary chumi hmunah chuan kan tu chumi chu a thawk a tia han tawngtai sak tur te kan han nei lo te khaw a thlak ka ti a, chuvang chuan rilru a awm lian khawp mai a, missionary nih hi missionary te kan ngai Sanga kan dah sang em em mai a, kan ngai hlu a, hna ropuiah kan ruat a. kan chawimawi bawk a. Chutih rual chuan an hna hi kan tih duh a chu hetia ralkhat atanga hna ropui deuh nia kan hriat ang ai hian an hna hi a ho va ti teh ang. Harsa hi a awm lo a ni tih hi kan sawi duh phawt a. Khawsak phungah khawsak hniam te te dawmkai ngai dawmkan ngai ngawih ngawih zirtir ngai ngawih ngawih ho hi kan chanchin tha hrilh a. Tisa leh thlarauah mi pangngai lo nih theihna tura kaihruai kan kaihhruai te hi ni vek a, kan mission board hnuaia kan field neih ho hi chutiang hnam hnuai nung ti mai ang, kan tawng mawi lo ni lo sela mi chhumchhia zawk te hnenah hian chanchin tha kan hrilh tam ber a ni. Chutiang a nih avang chuan mi thiam lo mi mawl te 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 kan thawk ve thei a ni. Kan inti hmasa duh a, thiamna nei lo ka nih kha kei chu. Chutiang ang chu ka nia, keini te pawhin kan thawh theih hi chuan tunlai thalai fing var zawk te tan phei hi chuan kan field ah hian Thawh hi a nuam dawn lutuk hian ka hria ni. An thiam dawn hian ka hria ka it ngawih ngawih a thalai te hi. Amaherawh chu eng emaw lam zawng takah hianin hna huphurh awm ni a hriatna hi kan nei tlat mai a, hmelma pa bumna pawh hi ni telin ka hria a, missionary a kal hi huphurh enah hian kan en niin ka hre deuh hlek a. Chuvang chuan a hna hi a tlawm em em mai a, thiam loh tur hi a awm lo va, Kan ti hmasa nih chu cho loh en a en chi ni lo kan ti duh a. Tichuan tunah hian Kohhran anga kan rual awhna em em hi zan inah hian han sawi rik tel ka duh a. Thalai te hnenah ka chah duh ngawih ngawih chu. Kohhran hian hei kan kan tu leh kan fate tlang hranga awm An awm chuan keini pawh hian kan chhungkaw tawngtaiah te hian Bungtlang South ah kan fate an awm a, kan tu leh fate an tan hian Bungtlang South kan tawngtai hian a ri reng mai a ni. Chutiang deuh chuan Kohhran hian chumi hmunah khami hmunah chumi chu a awm a, thawk a tia han tawngtai sak tur hi kan nei lo a. Kan rilru hian kan tawngtaina hian kan ramthar field lam hi Chumi hmun khami hmun han tia han thleng thlen tur hi han a thleng pha lo a ni kan tawngtaina hian. Chung te chuan mi ti rual awt em em mai a, kan thalai te hian Kohhran Committee ho te, Kohhran upa te kan rual awh em em na hi han phuhru thuai thei se la aw tih hi kan duh a. Chutiang tur chuan an thiamna te hi Pathian tana an hman Hi Pathian a duh em em mai a, inpek, inpe ngam apiang te chu han inpe ve zung zungin missionary han hei kan a chawmna lam hi chu kan thawh tha khawp mai a, amaherawh chu Lali chuan va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat chu a tih a hi kan thleng phak ve loin ka hria a. Chuvangin va thawk chhuak a koh ring thar te va siam a, chutah chumi ni chuan ring thar chuti zat kan nei tia Kohhrana report rawn pe Kohhranin lawmthu han sawi te hi kan chah a chak awm ka ti. Chung avang chuan chutiang ang tur chu thalai te hian chutiang lam hawi chuan an rilru han buatsaih thei sela ka duh khawp mai. Thalaite tan chona nasa tak a ni hle mai a, missionary hi kan ngaih ang em em a thil harsa a lo ni lo tih te kha min han hrilh a, a lawmawm khawp mai. Tichuanin ih rawngbawlna lamah kan hian pakai tawh mai la, missionary chungchangah kha chuan sawi duh tam tak ila neih ka ring a, ih khatiang ang hun teh meuh chhung khanin ih rawngbawlin maw hun in han hmang a ni a, Chuti ruai ruah chuanin kan hun te rei lutuk lo nan rawngbawlna lamah hianin kan pakai tawh mai ang a. Pathian nena in intawn dan emaw hei Pathian i lo hmuh chian leh zualna maw i testimony kan ti mai niang chu khang tiang ang kha tawi fel deuhin min han hrilh leh la tiraw. Awle. Nia. Testimony hi thui deuh sawi dawn chuan thui deuh sawi tur a awm thei a, marawh chu tawi tawi tehin sawi tum ila. Kei hi eng emaw camping te nei a, eng emaw program a han ti hluai a, han inhmu chhuak thar thut ang hian ka piang pian thar na chumi hmun khami hmunah chuan tih ang hi ka nei lo va. Naupan laiin Primary Department Sunday School naupang a kan awm lai hian Sunday School kan zirtirtu hian kha Ephesus Ephesi bungruk chang thum thu kha chang khat atanga chang thum thu hi sawi a ni. Petera te Isua thuawi a len a den chungchang te min zirtir khan thuawi hi Pathian thuawi na a ni tih hi ka rin ka ti ka rilruah hian a fiah tawp mai a ni. Tin, chhung inkhawm neih hi kan kan nei thei mumal lova chunglai chuan kan naupan laiin kan chhangchhia a, Chung inkhawm nei thin hi nei thei hi ban an phar tir thin a Sunday school ah khan. Ba kan neih lo vangin ka phar thei lo va. Ban phar thei nih kha ka duh em em mai ni. Chu chutah chuan Pathian hnenah ka ka dil thin a, chung inkhawm nei ve thei. Sunday school a thian ten chung inkhawm neiin ban an phar hi ka awt ngawih ngawih thin a. Bible te chhiar a, tawngtaina hmanga chung inkhawm neih kha tul tihna ka nei a, chu chung ang chi zawng zawngah chuan Pathian hnenah tawngtaina, Pathian hnenah ti thei turin ka dil ve thin. Primary department ka kal lai hian tichuan chhung inkhawm bul kan inah ka tan a, eh ka lawm em em mai a ni. Chu chu chutah chuan ka piang thar tih pawh ka la inhre chuang lo a, chu chu ka pian thar bul Lal Isua nena kan inzawm bul tanna a ni tih hi a hnuah kan min nem ngheh sak leh bawk a ni a. Chutiang chuan bul ka tan a, Lal Isua nen chu chu kan inzawmna bul tanna a ni a. Chumi hnuah chuan hun a lo kal deuh a, tleirawl kan ni chho ve a, kan sawi ang khan rambuai avangin a rem rem thawkin ei kan zawng nawk nawk a lo kan nei a, tichuan Sawmsarih, sangkhat chu ka sawmsarih kum khan malarian ka na a, thi chhawngin ka awm a ni. Biak theih lohin ka awm a. Kan in atang khan chhawi fate lo thlawk chhuak a, thi ngei turin then khawtlang kha chuan min lo ngai a. Tah chuan mahse Pathian hian ka thih lo rem ti lo aniang chu min min ti dam leh a, ka lo harh chhuak leh a. Ka harh chhuak leh a. Chaw te kan ei thei a kan awrawl kan neih ah khan Pilal Ruali hla kan hla buan number zalina hneh theih loh nun ka nei Lal Isua min pek kha tih hi a hmain ka sak pawh ka hre chuang lo. A chang indawt hian a pum hian guitar ka ka rem thei tawk tawk a ka sa a ni. Ka a nuam kha ka ti a, a thu khan min kai harh a, hneh theih loh nun ka nei, Lal Isua min pek kha tih tak mai hi, pek kha tih chuan pek tawh hnu ka ni tih ka inhria, kha mi lai khan ka ngaihtuahna kha hetah ka naupan lai primary department a ka awm lai a, Lal Isua duhzawng tih nu leh pa thuawih hi Pathian thuawih a ni. Na ni tih min hriat tir tu a kha Lal Isua. Chutah chu chuan hneh theih lo nun kha min lo pe tawh tih kha min hriat thar tir ta a ni. Kha kha ka pian tharna a ni tih min nem ngheh sak ta kha tah khan Lal Isua min pek kha khami lo kha chu puh tur dang ka hre chuang lo. Chutiang chu a ni a. Chumi tichuan hun a lo kal zel a, kan kan sawi tawh hnu kha chu vawi hnih vawi vawi hnih khawihna a nih tawh chu dam lohna chuan chumi hnuah chuan hetah mission rawngbawlna kan mission board hnuaia missionary ni tura min min tir chhuaktu bul kan china ka rawn sawi tawh kha Cachar area a Mohanpur-a Christmas campaign nei tura kan zuk kal atang khan Tah khan ram thar ram rawngbawlna a thawk tur a tih harin ka awm leh a ni. Chutiu chu chu ka test emaw ni tawi thei ang ber a ka sawi theih ni phawt mai rawh se. A ropui hle mai. I a nih leh maw? Engtik kumah nge nem ngheh i nih a, khawi hmunah nge tih leh tuin nge nem nghet che tih kha min hrilh leh thei ngem? E awle. E nem ngheh ka nih kum hi Sanghalakua 88 a ni a. Tichuan, min nemnghehna hmun hi Satek Kohhran biakinn a ni a. Min nemnghettu hi Pastor C Lalsangliana, Muallungthu Pastor a ni a. Chu chu a kum kha 1988 a nih chu. A ni leh, tual upa term hi kum engzat nge i chelh a, chuanin tute nen nge in chelh tih te kha min han hrilh leh la tiraw? Aw le, tual upa hi term chelh ka nei ve lo va, Upa atan hian ka rin loh deuhin thlantlin ka nia, pawm tur nge pawm loh tur pawh hriatthiam har khawpin ka inring lo a ni. Kohhran upa te hi chu ka lo ngaihsan em, ka lo dahsan em avang hian upa thlan turah hian ka indah lo hrim hrim a. Chuti chung chuan thlantlin ka ni ve tawp mai a, tual upa Term chelh sawi tur ka nei lo nih chu. A nih chuan maw Pu, i kan kohhranah direct a upa tling hmasa ber i ni tihna a ni thei mai ngem? Ka ni mai awm mang e, ka hma lam ka hmaah hianin direct a upa a ordain hi kan kohhran hian kan la nei lo niin ka hria. A nih leh i Synod-ah a ni emaw, Presbytery-ah a ni emaw, tual chhungah a ni emaw, rawngbawlna chanvo i lo chelh tawh te kha min hrilh leh thei ngem? Awle, a, keini lehkha thiam lo, thiamna nei sang lo hi chu Synod rorelna sang lamah hian kan lang ve phak tlem khawp mai a. Synod Literature and Publication Board-ah hian term khat Ka awm ve tawh a, sawmi chhim lamah missionary kan nih lai a ni ta a. Tichuan, chu chu Synod Committee pawimawh angah chuan ka han tel ve sanna ber a ni awm e. Presbytery-ah hian Statistician-ah te leh Standing Committee member ah te ka awm nual tawh a, chu chu Presbytery lamah chuan chuti ang chu ka ni mai a. Bialah hian ih Bial Chairman hi Mizoram chhungah hian vawi khat ih Ramthar field lamah hian Bial chairman tum hnih, bial hniah ka ti tawh a, chungte nena sawi chuan bial chairman hi tum thum ka lo chelh ve tawh a nih chu. Chuan bialah hian treasurer hna te, secretary hna te, treasurer hi synod leh a bial ang kha treasurer chi pahniha kha ka thawk ve ve tawh a, tiang chuan bial rawngbawlnaah hian ka lo thawk ve a tin tual tual chhungah hian hetah Sunday school lam atangin han tan tai la Sunday school zirtirtu ah te han tang chho ve a tichuan KTP lamah te inhmang chho ve in han ti chho ve a khang ang chi chho kha kan phak ang tawk tawk ah han chelh chho ve zel a tichuan Kohhran Committee Chairman te ka ni tawh a, Secretary tein ka awm ve a, tin Kohhranah hian Treasurer hna hi ka chelh rei khawp mai a, Mission Field lamah ka awm chhung pawh hian ka awmna piangah hian sum khawihtu ah min dah a, Treasurer hi ka chem kal ve na lam a ni awm e, ka tangkai ve na lam chu chu ka chelh ngun khawp mai a, tichuan tualchhung Treasurer pawh hian tualchhung sum leh Synod tih ang chia kha an nih thlak ve zak zak thin a ni. Tualchhung ah chuan chutiang chu chanvo ka lo nei ve tawh a. Tin tah hian han sawi belh ila, Bible Society rawngbawlna lamah hian Collector rual kan nih lai khan kan kohhranah hian Collector ka ni rei ve khawp mai a, Collector kan ni chho va, tichuan chu bak chu he mi keimahni Melthum Kohhranah hi chuan Bible Society rawngbawlna lamah hian chanvo pawimawh ka chelh lo va, Ramthar field lamah Bungtlang South lama kan awm lai te, Chawngte kan awm lai te hian Chawngteah sawn Bible Society Area Committee a awm a, chutah chuan Chairman te kan ni a, tin Bungtlang South lamah Branch thar an rawn hawng a, tah chuan Branch Treasurer hmasa berah te kan tang ve a, Bible Society rawngbawlna lam kha ka phu loh, Pathian khawngaihna avanga khawngaih rawngbawlna, Pathian a min chantir ropui ka sawi chak tel a nia, chu chu Branch Chairman te ka lo ni ve a, khatiang khan Bible Society rawngbawlna lam kan belh tel a nih chu. Rawngbawlna hun rei tak i lo chelh ta a, i i rawngbawlna hrang hrangah hei chet thatna te, chet chhiatna te kha i nei ve dawn a, chungte chu i sawi i duh duh min han hrilh leh ta che. Sawi sawi dan chuan sawi tur chu tam thei viau mai a, chet chhiatna leh chet thatna hi nia chet thatna lamah chuan i nichinah khan a hma lamah khan han sawi nual tawh a. Pathian in min awmpuina eh min rawnpui rengtu a ni tih min hriat chian tir thosi karah tawngtaiin hun kan hmang tih te kan sawi tawh a. Tin, ramhuai ina a tih buai te kan hmasawn ve dan chanchin te kha kan sawi tawh a, khang ho te kha rawngbâwl chhunga i rilrua vawiin thlenga i Pathian in a min awmpui leh a, a hmanrua rawngbawltu a min han rin ve, min rin tawk ve thu kan sawi tawh te kha sawi nawn vek tawh lo ta ila. Chetchhiatna lam leh nuihzat thlak deuh deuh te pawh hi hnam hnufual te te, rethei ve te te karah te kan khawsak rei avang hianin han Sawi tur han sawi dawn chuan sawi tur tam tak a awm ve a, mahse sawi teuh na hun a ni loin ka hria a. Kan sawi duh pakhat chu Basei tlanga ka awm laiin Bungtlang South Pastor bial a ni a, tah chuan Tuichawng tlangah hmeichhe bial hmeichhe khawmpui kan hmang a, Pastor Khan Pastor tawiawmtu berah khan ka tang a, Sacrament, Pathian hi chawhnuah Sacrament buatsaih tur kha kan nia, a chhang kha kan lo keng si lo a, Sacrament chhang nei lovin eng nge kan siam ang aw kan han tia, buhpui chhang te hian siam chawp thin a hmanlai chuan thingtlang deuhah chuan a chhang atan hian. Mahse khatiang han siam chawp tur pawh khan hun kha awm tawh lo, inkhawm hun a hnai tawh si a. Ting hei maw kan tih dawn le Pu Hlute kan tia Pastor Zoram hlua ania kan Pastor kha. Naupang sem tur Lakta bon bon suit hi kan la sem loh kha kan dah kan kawl teuh mai a kha kha kuhva chehna hian ka chep bung a kha kha sem turin chhang atan kan siam ta khua kha lum si a kan chep sawm a kan dah a kan rem fel a Inkhawm kan han eng loh, inkhawm tan hma siam peih fel ve vek kha nia. Tah khan sem hun an huna pastor in an tia an hawnga an eng loh dawn khan a lo inchar a, a lo khawn uaih mai a. Kan han an tuai thet leh nawk nawk a. Tah khanin nuihzat kha a lo kal tlat mai a ni. Kohhran mipui kan Bruno ho kha nuihzat tlat Mai an nui a, an innui insum uk thut thut kha kha khan kan nuih kha rawn ti za ve bawk, pastor pawh kha nuih za tho a, u pa tul teh lul lui nen khan khatiang te kha kan tawng a, insum a har viau thin a khatiang te kha, tin chumi tumah tho chuan an intihsiak na tur hla khan nei ve a, nuho khan kohhran hrang hrang kha Saibawh nuho an han zai hun a lo thleng a, hmeichhia pathum an nia, a zai thiam ber kha an hla sak kha hlak tlang khat an han sa zeuh a, thunawn an sak dawnah khan an hla sak khan a hnuk a ti ulh ta tlat mai intihsiakna kha a ni sia, bangrel lam a hawi a, An mittui a hru a, zai tha hlei thei ta lo. En diktu kha ka ni sia, engtia pek mak pek tur nge ding tih ka hriat thiam kha har tawh lutuk a, khatiang chi te kha keimah chauh ni lovin a huho a kan han kan rawngbawlna sawi chak awm deuh deuh hi a awm nual mai a ni. Tin, Elaine-ah hian Tum khat chu kan hun hma salam deuhah hian tawng kan zir laiin chawngte kan awm laiin Chakma khua Mizo tawng thiam awm lohna khuaah tawng zirin kan riak lut a. Tah chuan hei in inah tawng kan zir a, in inah hian ka lo thleng dawn a, min lo mikhual thei ngem Tih chin zawng kha ziak sain ka keng a, tikhan thlen in kan zawng ta a, tha deuh mai khan min lo dawng sawng ni maw ka ti mai a, tikhan kan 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 lut a, ka lo thleng thei ngem tih kha a dik leh dik loh pawh kha hre chuang lo a, ziak en khan tawng zir kha kan nia, tah khan kan min lo thleng ta a, kan innghat a, insilna tur, insilna tur, inbualna tur, inbual rawn tia I zaizir ang deuh te nen khan tawh pawla kan inbe thei mai a, tui thawl lian vak lo kha an rawn hung a, luh kawpuiah khan a lian lo ang reng sia, liter hnih vel ang aniang tui kha kha inbualna tur kha min rawn chhap a, kha khan chhip atanga inlei a intuai hu a inhruk hul mai tur kha ania kan tia ka daih ta lo lo mawle tui khan tui min rawn pek ve leh lo te kan ti ti khan chuan chutah zanriah ei lo hun a chaw kan han ei dawn a chaw an han siam a. Dangpui thurawt leia bel thleng a nih chu, hmarcha rawt thleng ah khan dangpui thurawt kha a awm hlurh mai a, chuan kan kan thleng ah khan um ei kung ke zungpui tiat vel ang in chi hei zungpui chen ang vel a tan hi tum khat a awm a, chu zawng chu kan chawhmeh neih kha a nia. Ka la ei ngai si lo engte ei tur nge niang aw ka ka tia engtia hmeh tur nge niang tih reng reng khan ka buai ni. A ril kha tang fu tawh mai bawk sia an tih dan kha zir phawt loh kha chuan en phawt loh kha chuan ei ei dan kha ka hre tlat lo mai a tum fel ang reng bawk sia bial fahran mai khan chema sahbun hmak hmak kha inchen the inchen thap mai E, a len zawng pawhin ang tlang khawp mai, thleng danga mi pawh kha kan en kual thin a, khatiang kha kan hmeh a ni. Chumi tum chuan en vang vang a, an pa berin chuan bara e a chawhmeh kha tian e a zungpui tin khanin tian a hmet a, tian a nawr pilh a, a nawr pilh kha Dangpui thu tlem a zuk ta ta kha khan lo hmeh kha lo nia, kan ti ve dawn a ti khan kan kan hum ve ren rawn te tin kan nawr dawn a, a leng ta lawp mai a, mahse khatiang ah te khan kan han nui an nui dar dar a, kan nui dar dar a, i tang nel phah ve ta phian zel a khatiang te pawh kha khatiang te kha kan ni nawk nawk a ni chuan tawng kha kan zir a, kan la thiam tlem khawp mai chung chuan. Chumi atanga lo kal ka ni a, chumi hna thawk chu ka ni a tih te kan tawng zirtirtu khanin kan han hman chawp tura kha min pe a chungte hmang chuan zan hnih kan han riak a, kan thiam ve ve kan thiam belh ve nual mai khatiang ang khan missionary bul kan tanna lam ah chuan chutiang te chu nia chutiang te chuan nuihzat tak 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 a awm a tin Dangpui thu hi a hming pawh hi ka lo la hre vak lo a, missionary a kan chhuah hma khan Chawngte kan va thleng a, pastor in bial fang turin min sawm a, Ngeu tlangah kan kal a, Ngeu tlangah ih Dangpui thu chiah an lo nei a chawhmeh thak vet vawt in ka ei vawi khatna tur kha nia, tah chuanin chaw ei an han siam a. Dangpui thutthleng kha tian mahni duh tawk lak a bula mite pek zel tur kha nia chaw ka ei kan kil kual a chhuat ah khan rawn la kan thleng ah khan kan suak ve tawp mai a, a rim kha na si a, rilru in Lalpa chumi chuan I ka ril phir zai damhlim kha ka nia nghe nghe na thil khatiang thak uih lampang kha ka la ei lo leh nghal a, e khai Lalpa hei tun tun tum chu ka thil ei tur hi ka zuam ngang lo a ni. Zuam awm lo. A thil an kawng min rawn dap leh min rawn dap sak teh ka tia ka rilru in ka tawngtai a ni. Chaithleng bulah khan ka chabar hma khan mahse a nih chuan i hmingin ka ei ve tawp dawn a nih nih ni rawh se ka ti a ka rilru ka inhlan takah khan kan ei ta ni tui kha ka ti ta em em mai maw ka ti ang te kha a tiang te te kha kan han tawk ve a nih chu sawi tur a tam ang reng khawp mai ka ti ang chi te kha. A ngaihnawm thei khawp mai a kham awm lo a marawh chu hei i kan zawhna tawp lam te A lo ni tawh dawn anga i Bible chang i duh ber leh i hla duh ber min hrilh leh thei ngem? Awle. Hlaah hian inchina kan sawi kha i Bela Ruali hla hneh theih loh nun ka nei tih hi ka hla thulkhung ka tih ve reng a ni ta a. I naupan teta Lal Isua nena inzawmna kan neih min nem nghehna hla Lal Isua min pek kha Tih tak mai hian min kai harh a, i tih chu chu ka hla thulkhunga ka deih ka hla duh berah kan thlang ka la neih reng ta a. Tin Bible thu Bible hi umm Bible chang duh hi i hetah i. Piantharna, piantharna hemi thu hian, hemi thu hmang hian min la chhuak a han tih hi ka nei lo vangin ka hun tawn angah hian Bible duh chah hi a hun hnih hun thumah hian ka nei tawh a. Chuan missionary kan rawn pension hian rilru in rual awhna thui tak a nei a, khawvel tukverh ah ka dak a, ka intia. Tah chuan in leh lo thu ah te, sil leh fen thu ah te, khawsak phung hrim hrim ah fate lehkha thiam ka nei lo a, khang ang zawng zawng te kan thlir khan ka lo rual awt na viau mai a. Chumi laia ka rilru a Pathian thu lo lut chu Psalm 70 chang sawmpangana, Kei erawh zawng felna neiin i hmel ka hmu ang a, nangmah anna nia ka men hunah chuan ka lungawi tawk zet ang tih hi helaia pension-a kan rawn haw kum ma Pathian ina ka rual awhna lak atanga min chhanchhuahna thu hi Vawiini thleng hian ka Bible chang vawn leh innghahna ka hmang ta a. Pathian anga mena, Pathian thlirna anga, Pathian anga ka menna hmun apiangah hian lungawina ka hmu dawn tih hi he thu hian min hrilh thin a. Mihring rawngbawlpuite thiante a ni emaw, material, materialism lamah a ni emaw, aw lutuk, awt lutuk tur ka ni lo. I lungawi mai tur ka ni. Pathian thlirna atanga thlir chuan engmah hi khawvel thil hi awh awm ngawih ngawih a awm lo tih hi min hriattir thin a ni helai thu hian. Chuvang chuan Psalm 70 chang 15 na thu hi ka Bible chang duh tun dinhmunah chuan a ni e. E, zawhna tam tak kan inzawt a, Kan inzawh loh ah khan nangmah ina hei sawi lan ngei ngei pawimawh i tih ang te emaw kohhran mipui te hnena chah duh ang chi te emaw i neih khanin eh tawp han khar ila tiraw? Eh pawimawh i tih zualpui ang maw? Zawhna ka rawn tel si loh ang chi te kha a awm chuan. Awle awle. Nia eh kei hi naupan laia naupan lai atanga a ka nih tum te pawh han ti ta ila i lehkha thiam zirna zawng zawng zir chhuah rilru a awm ve kan ni tawp mai a, chu chu kan thleng lo nasa khawp a, nichin a kan sawi tawh ang khan i kut hnathawk a Nesura sa hnuaia eizawn eizawn ringawt hi chu naupan lai atang pawh a tum lo mi ka ni ve ta tawp a na. Mahse, Mizoram buai avangin ka thleng pha lo nasa a. Chuti chung chuan mahni in nu leh pa te sum leh paia heti hi heng te hi an zir ve teh titu nei lo kan nih avang hian mahni inhai hai hian ka inhai a. Tin, thenrual pawl thu ah hian naupang ai ai naupang te kawm loin ai u te kawm thin mi ka ni a. Tichuan, chin khan kan sawi fiam thu zuai a. Ram te hi ka riak hma khawp mai a, sanghal veng hian kum 11 ka nih kumin buh vengin lo ah keimahin ka riak a, chung te chu kan sawi mai mai a nih chu. Tiang khan I naupan lai hian u ber fa fa unau zinga upa ber ka nih avangin mipa ka chhangah mipa tho a ni a, ka nu leh pa kan re thei a, hna thawk hna an thawk lo thei lo a, naute ho awmin in ka nghak a, naupang te niin in lam enkawl eirawngbawl te, vawk baden, vawk chachhum, vawk chapek, ar lawi tih ang chi zawng zawng te hi naupang te nih lai atanga ti Tin nu te buh denpui sawp lawp lawp thin te kan han ni chho ta a. Chu chutiang chuan tlemin kan lo lei kang deuh a, eizawnna kawng kan han zawh a, thlawhhma te pawh ka ram tang hma, ram tang kan tia hlo thlo hi maw, lo lamah kut hnathawka eizawnna hna ah hian ka bung hma khawp a, ka thawk Ka lo buh hmun te kan thlawh kan siam a, tiang chuan eizawnna kawng hrang hrang ni chin a ka sawi tawh ang khan ka dap ka ti kual a ni. Experience hi ka nei fu mai, lung khawih ka thiam a, thingzai ka thiam a, tiang khan kan rethei vangin khang ang kha ka zawh nasa a, tiang chuan. Zirna lamah ka rual awhna avangin sipaiah reilote atangin khatiang khan zirna lam kawngah pawh thiamna khawp, eizawnna khawp engmah thiamna nei lo khan puitlin hnuah engmaw ti tiin Pathian khawngaihna dawngin Hindi te kan han zir chhunzawm ve ta a, chutiang te chuan vawiin hi kan thleng ve a ni a. Chumi ka sawi duhna chhan chu tunlai hunah hian kan thalaite hian experience hi nei tam lo hian ka hre deuh hlek a, thawh thiam loh tih thiam loh hian ngaiin ka hria. Chu chu a lo tih theih tum chuan a lo tih theih ka ti a, primary ai primary tih primary school a nih chu. Pawl thum kan exam dawn hian Hanuakah bawmrang tah tur a nia. Hnang kengin Sihfa ah kan khua atanga nileng nikhat kal ah khan hnang kan ak tel tat a, tiang chuan kan tia bawmrang kan ta a ni. Tiang ang khan hnang tah te hi ka zir nasa khawp a, khum beu te ka tah a, khatiang khan paikawng te, kho te, arbawm tah te hi chu thiam tak ka ni. Tiang khan I thil hi a lo zir thiam theih vek mai tih hi ka sawi duh deuh a, i kei ang mi mawl, keini ang mi mawl pawhin a kan thiam theih te hi chu thangthar te chuan thiam thei dawn hian kan hre khawp a, i khang kha eizawn nan hmang lo mai la, lo thiam zel zul hi lo tha ve tho mai kan ti a, missionary kan han kal a, thingzai e kan han kan lo thiam te kha khu tuirum ah khuan nimen Bial KTP in uak tep kan zuk nei a, an biak in chung rangva zuk chih sak tura kal kan nia, rangva kan keng a. Kan thleng thla a, an missionary khanin te khanin min lo en lo a ko upa ho an han an eng lo va an han hrilh a, E khai, kan biak in ban te hi thingril a nia, Hengah te chuan rangva kan hmang phal nang an ti ta mai. Tah chuan e chuti nih chuanin thing thing zai ang u kan tia. Dai bulah khan thlanvawng lian pui pui a awm a, chungte chu kan kit a, khaw khaw thenawm hnaiah thing zaina hawh tur kan zawng a kan hawh khawm tir a, thing kan zaipui ta a ni Kohhran pa ho kha. Tikhan biakinn tuak ang kan tia ban turin kan char charin kan hlai a kan zai a, E kan uak camp ni tur hun kha chu tikhan thing zai zir ta zir nan zirtir nan kan hmang ta a ni. Kan e haw hnuah khan an lo chhunzawm ta a, biakinn tha deuh an neih phah nghe nghe a. A hnuah kan kal leh in khati ang te kha umm an tual a, an kawtah an inah an sum hunah mau e luh dawn pawha hai rual loh ri thup thup Ang chi ah te khan thing phuan lo phah a, inchhungah thutthleng chema suihmam thing thingphaw an in thutthleng te an lo siam a khatiang khan an lo changkang an lo hmang tangkai em em a, chung chu kan sawina chhan chu hetah retheihna avanga thing te kan lo zai nawk nawk na kha ka hmang tangkai ka tihna a ni maw? A lo tangkai zel mai khang zawng zawng te pawh kha Pathian hian Missionary ni tura a rawngbâwl ve tura min lo buatsaihna, zirna lamah thiamna lamah engmah thiamna nei lo mai la, Pathian hianin a rawngbâwl tur hian min lo buatsaih ve ni ka hriat avangin khangte kha retheih vanga kan lo tih chhoh ang chi zawng zawng te pawh kha rinlohna lamah Pathianin a rawngbâwl nan min hmansak niin ka hria a, chungte chu kan share duh cheu a. Tih ang chuan missionary rawngbâwlna lam bawk ka hi ram thim ram thar rawngbâwlna lam hi a thil huphurh awm leh nge hna hna thiam loh tur awm lo mawl tak pawhin a thawh thei a ni tih hi keimahah hian a chiang em em mai a. Tin, a tawp berah chuan Engmah chanchin ropui nei lo leh thiamna chhuan tur nei lo zaninah hei heng chanchin kan sawi tak zawng zawng te kha Pathian vanga Pathian khawngaihna khawngaih rawngbâwl hna Ka thawh ve, Pathian a phal avanga ka tawn leh ka thawh ve te chauh a ni a, Pathian vang liau liau a hetiang anga kan kohhran, hei kohhran hruaitu te zingah te pawh a senior ber chan te kan chang a, ka bawrhsawm a ka hrisel loh tehlul ve nen hian Pathian hian ka nunna hi min zuah sak a, Chutiang ang te ka ngaihtuah a, zaninah hian Pathian khawngaihna chang ropui ka inti a. Chanchin mite angin mihring lamah engmah ngaihnawm tham leh rawngbawlna ropui nei lo mah ila, keima chanah chuan a ropui em em mai a, ka tawn ve, ka tawn phak loh tur ka tawn, Pathian vanga ka tawn niin ka hre vek a, ka chanchin sawi tak zawng zawng te kha chutiang ang sawi chhuahna hun tha min han siam sak hi ka lawm em em a ni. Kan inkawmna a nuamin a ngaihnawm thei hle mai a, Pathian tana i inpekna te hi ropui kan ti a, nangmah ah entawn tur a tamin thalaite tan lah chona nasa tak min pe bawk niin ka hria a, thlirtu zawng zawng te pawn hlawkna an lo chan ve ngei ka ring tlat a. Mathaia bung 28, chang 18 leh 19 ah chuan, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan, kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir a u tih kan hmu a. Chanchin tha hrilh hi mitin te kan mawhphurhna a ni tih kan hriat thar a pawimawh hle mai. Khati zawng kha kan hun hman theih te ni mai sela, nunna kawng lo thlirtu zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi e.